Pathianni chibai leh vek ule. Vawiin chu kan ti chhuak tlai hle mai tih loh aiah kan rawn ti leh hram dawn a ni e. Vawiinah hian Zawlnei Jona lehkhabu kan zir tan anga Pathian thu Jona bungkhat chang hnih tho hi lo ngaithla zui nghal mai la. Tho la Ninevi khua khawpui ropui takah chuan kal la. A chung thu tlang au pui rawh. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Thu lar tak a ni a, Jona chanchin phei hi chu a bu te tawi bawk a, kan hriat tlan vek a ni ah kan ngai a, tawi tein kan ngaithla ho dawn a ni. Jona lehkhabu hi zawlnei te 12 te zinga mi a ni a, zawlnei te han tih hianin an pumrua emaw an kim tlang avang ni lovin an lehkhabu a tet em avanga te tia dah a ni a. Zawlni lehkhabu zingah chuan tel mahse a lehkhabu hian danglam bikna riau a nei a ni. Jona chuan Israel te hmelma Assuria khawpui Ninevi khuaah thu a sawi a. A peih loh tehlul nen khanin a hlawhtling em em lawi a. Ninevi khaw mite chuan an lal ber hovin sa i pawn chinin an sim thu an lo ti lang nghal mai a. Nimahsela, Jona chu a rawngbawlna hlawhtling avang chuanin a lawm ta reng reng lo a, a thinrim hlauh mai nih kha. Kan la zir zel ang. Tichuan, Jona hi Amittai fapa Gath-heper khua mi a ni a. Ani hi Israel lal Jeroboama pahnihna hun lai, BC 785 vel kha a rawngbâwl hun lai niin a lang a. Ninevi khuaa Tlangau Jona erawh hi chu a lehkhabu chhung thu atang te Saltang kir leh hnu lam thil a ang bawk si a. Chuvang chuan Lalte pahnihna a kan hmuh ang khanin Zawlnei Jona hi Ninevi khua thu va sawi ta Jona kha a nih leh nih loh thu ah inhnialna te pawh a awm bawk a. Eng pawh ni sela a bu chhung thuin Juda te zirtir a tum tak ka hi kan tan pawh a pawimawh lai a nih avangin chutiang ang chuanin ngaihthlak tum ta ila a tha ang e. Jona hi a hming awmzia hrim hrim hi Hebrai tawngah chuan Yonah tih a ni a, chu chu thu ro tihna a ni. Thu ro hi Lal Isua'n baptisma chan khan Thlarau Thianghlim Thlarau a nih avanga hmuh theih loh kha mihringte hmuh theih turin thu ro angin a rawn inlan a kan hmu a. Hosea ve thung hi chuanin thu ro chu lungmawl hriatthiamna nei lo angin a sawi ve thung a, bung sarih chang saw pakhatah. Israel hnam Pathianin a ruat chhan ang taka awm lo te sawina angah hei hi a hmang pawh a ni maithei. Greek Bible Septuagint leh Latin Bible Vulgate-ah te chuanin Ionas tih a ni a, Sap tawng Bible-ah chuan Jonah tih a ni a. Saptawng Bible hi zuiin Mizo Bible-ah Jonah tiin kan let ta mai a. Tichuanin Saptawnga tawpa H an dah kha kan paih a, Jonah ni lovin Jonah kan ti mai a. Thenkhat erawh chuan Jonah te pawh kan ti a. A lam dan ah hi chuanin keimahniina kan bel dan leh lam nuam kan tih dan ang kha ni mai ta se la. Tichuan, a ziaktu chungchangah hianin ngaihdan hrang hrang te pawh a awm bawk a, kan sawi ang khan a ziaktuah pawh hian ngaihdan hrang hrang a awm a, eng pawh ni sela. Mi thenkhat chuan Lalte pahnihna bung 14 chang 25 tlawh chhanin Lal Israel Lal Jeroboama pahnihna hun laia Amitai fapa Zawlnei Jona niin an ngai a, mithiam zingah he ngaihdan pawmtu thenkhat an awm laiin Thenkhat erawh chuanin Jona hi zawlni Amosa nena hun thuhmuna rawngbâwl Jeroboama pahnihna hun laia thupuang thin niin an ngai thung a. An hei hi ngaihdan phir a awm a, ngaihdan inṭawm a awm bawk a. Eng pawh ni sela Jona bua tawngkam hman Van Pathian tih hi Saltan hnu lama an tawngkam hman lar a nih avangin mithiam Stephen Winward-a chuan Jona bu hi Juda-te Babulon atanga an lo kir leh hnu deuhah phuah ziah chhuah niin a ngai a ni. A ziaktu dik tak hi hriat theih chiah lo mah se, Isaia pahnihna ang bawka hnam dangte laka rilru zau tak pumi, missionary rilru Mi tak a nih a rinawm a. Ngaihdan hlawm lian takah chuan Jona bu ziaktu hi Jeroboama pahnihna hun laia zawlnei Jona kha ni lovin tuin emaw Pathianin khawvel hnam tinte hi a hmangaih a, a duh vek a ni tih tih lan nan zawlnei Jona hming chawiin Jona bu hi a ziak nia an ngai bawk a, tiang khanin history a nia thil kum tam tak liam tawh a chhuih let a nih avangin a ni thei anga an ngaih assumption hrang hrang theory hrang hrang an siam a, tichuan a tawngkam an hun lai an hman te nen chhuihin a ni ber tura an ngaih ang khan thutlukna an siam thin a. Vawiinah hian chu chu a pawimawh ber erawh a ni chuang lo, a pawimawh ber chu a chhung thu a thu rawn ken hi a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Tichuan, a ziak hun chungchangah hianin Jona bu hian Juda ten hnam dang laka an ngaihdan khawng tak leh zim tak kha a rawn su na hle mai a. Juda ten chutiang rilru an put nasat zual lai chu Babulon saltang kir leh hnuah khan a ni a. Pathian hnam thlan, Pathianina a ngaihsak zui zel an nihna kha an inchhuanna pawh a ni. Jona bu ziak dan kalphung ngun taka zirtute chuanin a grammar ang zawng te, a tawngkam ang zawng ten kawng hrang hrangin an zir a. Jona bu hi saltang kir leh hnu lamah thil nen a inhmeh hle in an hre ta a. Chuvangin Nehemia te, Ezra te hnu lam zawlni 12 te chanchin ziakna Ecclesiasticus lehkhabu BC 190 hma lama ziak a nih a rinawm ta deuh ber a ni. Engpawh ni sela, a ziak chhan hi a pawimawh lai chu a ni a. Jona bu hi Babulon saltang chhuah hnua ziak nia a lan avangin a ziak chhan mumal tak pawh a lang fiah nghal hle a. Israel fate saltang rilru beidawng Chhan chhuah leh nana an Pathian thil tih theih zia tarlan nan a ni phawt a. An hmelma te kut tuara hrehawm taka an awm hnuah lo kir leh an ni bawk a. An thin a rim a, an thin a chhia a, hnam dang reng reng chu an hua a. An Pathian chuan hnam dangte chu tiboral vek se tih an duh a. An hmelma hnam dangte sala an lut fo mai kha an ning ve tawh a ni. Lalram Chak tak neih an chak a, Messiah lo kal lehna leh Israel te tundin leh hun te pawh an beiseina a sang a. Pathianin an thlahtute atanga a lo tiam, a lo thlan chhan Jentail te ti eng tur an nihna chu an hre thei tawh lo a ni. Hnam dangte laka inthiar fihlim an duh a, anmahni tan chauh Pathian thu an pumbilh a, Juda mi ni lo, hnam dangte chu Pathian ngaihdam tur niin an hre lo va. Hnam dangte tana malsawmna leh eng ni tura thlan an niah pawh an inpawm chiah lo va. Chutianga Juda ten rilru dik lo leh zim tak an put lai chuanin an rilru put hmang dik loh zia leh Pathian chu mi zawng zawng Pathian a ni a, anmahnia hmangaih ang thovin heng ringlo an tihte pawh hi Pathianin a hmangaih a ni tih te Lalpan hria se a duh a, mitin chunga khawngaihna lantir thintu a nihna a Pathian zia tak tak an hmuh theihna turin Lalpan heti zawng hian a thlentir niin a lang a ni. Israel hnam chu Lalpa chanvo, Jentail-te ti eng tura thlan Isai bung 49 chang ruka sawi ang khan a ni a, mitin leng tura I puanin hmun chu zauh rawh a tih te kha an ni a, Pathian hnam thlan an nihna an lantir, an lan chhuah hun, Pathian tana eng an nihna, khawvel tan pawh eng an nihna a lan chhuah hun a kha tun hun tak hi a niin a lang a ni. Tichuan heti hian a tlangkawm dawn ila, Jona lehkhabu thuhmahruai a vawiina kan zir atang hianin thil pawimawh tak kan hmuh chu Pathian rilru hi a van pui em? Pathian chhandamna chu Israel hnam bil tan chauh a ni lo va, in lo intih special kha rem tawh chiah lo a ni. Khawvel hnam dangte tan pawh a ni tih kan hmu a. Tunlaia. actual history ai mahin entirna nei tehkhin thil allegory angin an pawm zawk mah a. Chuvang chuan Jona bu hi lo tehkhin ta lawk ila. Pathianin Jona Ninevi khuaah thusawi tura a tirhna hian Pathianin Israel-te chu Jentail-te ti eng turin A tir tih hei hian a entir a. Jona'n Pathian tirhna a tlan bosanna hian Israel ten Jentail te ti eng tura an thawh duh lohna a entir bawk a. Jona Jona tuifinriat ah nghapui ina a dawlh takna hian Judate chu Babulon salah an tan thu a entir bawk a. Nghapuiin Jonah a luak chhuak leh hianin Judate chu Babulon sal atanga an chhuah lehna a entir thei bawk a. Jonah Ninevi khuaah tirhnawn a nihna hian Jentail-te ti eng tura koh an nihna sut a la nih loh zia a entir thei bawk a. Jona'n hreh tak chunga Ninevi khua thu a va sawi leh An lo sim pawha a lawm chuan lohna hian Juda ten an sal tan hnu lamah pawh hnam dang an vei chuan loh zia hei hian a la entir chef a. Hetiang hian Jona lehkhabu hi entir neia ziak niin mithiam tam tak chuanin an ngai a. Keni Mizote pawhin Lalpa chanchin thain a ram leh a hnam pumin min ko chhuak a, Lalpa zawn chhuah ram kan inti thin a. Mahse, Chhan a nei ni, tun hun hun hnuhnungah hian khawvel chanchin tha hril turin missionary hna Kohhran pumpui ten thawk ho turin a ni. Chuvangin chanchin tha hi kan ram leh hnam tan chauh kan pumbilh thiang lo va, khawvel hnam zawng zawnga puang darhtu tur Pathian aiawh kan nih avangin Pathian ram, Pathian Lalram chanchin tha hrilh leh vah chhuahpui hi Kohhranin kan taima tur a ni, kan peih tur a ni. Hei hi Lalpan min hun chhan, min koh chhan a ni tih vawiinah hian kan hriat thar leh pawh pawimawh em em a ni. Lehkhangte kha vawiinah hian kan zirlai te lo ni leh ta sela, Pathianin a koh tawh chu a tlanchhiatsan theih loh. Tin, chu chauh ni lovin khawngaihna hi a lei a lei chhuah ni lovin khawngaihna chu a phu lo te hnena a pek a pek a ni tih he Jona chanchin atang pawh hian kan zir chhuak thei awm e. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian Jona chanchin a thu hmahruai Kan an zir ho leh ta a, khawngaih takin kan zir chin te hi kan tan malsawm la, vawiin kan nun kawng min hruaitu tan nangin malsawm leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.